chuan taksa te pawh lo rit thut thei chuan thoha te pawh hi a siam thei anua e tam chuanin e ba ka ril lampang buaina depression te a siam theia e ba ka ril ru mu mal lo a changa hlim thut changa ngui le thut ti te pawh khanin a om thei ni chuan phung zo lang te pawh an om theia an kai vak thei boka in internal bleeding te pawh hi a siam theia ek thi te ek dung te chuan ril bo na le vu kan ti mai lemi pancreatitis te pawh hi corticosteroids ei tam hianin a siam theia pancreatitis a chuan hemi hnung pumalo na a em a chuan ni tor zo lo khopin hnung zanga te lo na chuaka yan luak chuak te luak te lungphurang te kha om du ni osteoporosis an ti a ru moi heng te pawh thlen theia chuan za na mut hil thei lo na te chuan ngai tuana a buai rilu in thak le mu mal lo enge mu dik lo le fu lo ang chi te khang te kha om du mai ni cho e ti tui boka chuan taksari na te poka sang zela hemi cho kha side effect pakhat ania hemi cho e ti tui kha mai te hi bor hluak thei mai ni chuan a side effect dang le chuanin vun lama arngeng te om loi thei vun te pawh lo ro theia vun khoi lai mo te pawh lo duk thei chuan kan vun te pawh hi etinge a pan ti mai ang vun te pawh a pan deuh hlang thei bawk ani yun emi kan ngonga te mai kut ke a sa hut ang chi te pawh kha a siam theia chuan pem te kan lo nei chuanin tiang te kha adam har du boka pumna te luak chuak pum nuam lo ko puar te pawh kha hetiang te pawh hi steroid a side effect ani thei vek ani chuan mu mal lo takin kan tak sabung rang ranga yanin thau te pawh in semvel theia hemi dul lo kia deuh luak mai te biang lo thau chum yang mo ngong vela te nu te pawh niang chu mi pa abikin tiang kha angong thalo tlang pui chu ni tam tak chuanin tiang te kan nei hianin kan steroid ei wanga angong thalo a side effect ani ti pawh kan threkhel lo mai thei ni chuwang yen kan steroid kan ei poimo kan ei lo emo kan ei film khur ve poimo mai ni chuan ni chena ka soi taksa hianin hemi kan na dole the na khol hi steroid hian ati hiam na sa maya chuan steroid hian choi ati tuia kha po ka ngong thalo ni chuan choi tuinan dexona te betnosol te pawh tam tak chuan ei thina in hei tunlai dam doi tam tak choi tuina kan ti te pawh hianin afin fiana approve na va nei lo ma ila tam taki chu steroid hi tel hi ka ding deuh tat thina chuwangin ami thau na kan ti te atiang tam tak choi tuina kan ti te hi rin thua ei lo